Voin February ni sari indin ni zing lamdariat lari lo dewa hey helai bazar bungko na tanga bazar lampan thak na ti mai tiang helai kong hi ndo siam me ka helai kong hi pawimawh lut tuk ania ram tharveng ITI Bethlehem achinga veng te po kwam the tel thau fight ege moza to boka chone helai hi vain hi indin ni ania nimin pia atang khan an lai chana pu lampang atang aron chuak chho tur zong zong ti po tan po khanin a har sari dona tundin huna chuan pu lampang veng a veng sang sang atam khop mai ITI te molpui lamte thleng po hian bus service oma Bethlehem te saron veng ramthar not ti vel te am veng te anon chhuat chho na kha ania ti hianin hei helai hi kan se thewin arin oma e hetia an lei lo hi chuan a chho ul em to a baka han metal le ringot ta sela a lei lung kha a nget to don chuang lova tin baka a chho ul tulunga pong tul mai dona chuwang chuanin heti hian anan siam ta anan lai ta a bulatang hian e net takin ama aya chho ul lo deuh khan siam an tumani ti hi ni a jing karatang hian traffic po atizam viau maya maro chu hei hi aranglamin an thokanga zo thuayanga an zo khuna chuan a chhor tangkai tur te chu mi puite bok kan ni dona anuam to viau dona ni hei tuipai phlui chhia te po ene moza ta oma heng te poi anan pai ngal don bok ani mela heng zo ta chung tiang chu ania ti hian hei helai kong hi kan set thewin karing hau tak khop dor ani siam chung ringot po hian mi tam tak chuak tur hun nge mo chen chu adang thin don chiang maya ma sela kan soita kan khan an zo meu chuan alom tur te chu keima ni lir thei nei ho mi puite bok kan ni dona hei mei chetan thei chuanin a chho lampang bi ka phei hi chu ni china pokhan mei che pakhat scooty khal nula ni karinga a thu lek me khula ya kwan anal phian maya helai tha vel tak hi a koi lai tak vel hi anal reu khop mai tian an kal vei vak vel hi an en sim simila tuna hian dariat polari lava hian traffic hi a heng lai hi chu i traffic a jam dur sim chu ti rual chuan kong lo chele deuh hlek bok nen anan thom thanga hei ai thazok ama ai thazok le tlan nom zok khan anan siam manga anuam viau tong me puiten an siam that ma hi chu kan tor sam ri te po ngai ani e khu lama ko non chho tur nam boka anh call khamek boka then khat anh call thak na lai
ṭhat te pawh hi an en tai la hei hi heng lai te pawh hi an khoi vak lo na ma se ti hianin a bul vel an khoi wang khan a diak thla lo thei lo wa heng te pawh hi metal zui ngal vek chu ngai don ani me khi lama tanga lo hak tu te pawh hian awm bawk a traffic police pawh zan hi eng tikleng en duty ka hrelo hei tukina ka tlana kei pawh ram thara ka kala helama tang lo hian ka kala ho chho lama helama tang hian teng kan chho ve le a kal ngai lo na kong ani deuh hlek to a helam hi keima bi ka chuan kal ngai lo na konga ani chuanin heti hian a chhia ti khami tam takin shedon lo a tiang ka video kal tlang hian a thalo ani thom that mek ani ti te pawh kha kanin hriat tir ni ngal ta sela thang a hei mai chia o ni chu tlan thiam to tlat hian khi ta tang hian ron chuk thla ve le thung a then khat Deng kwal vel lai tak khani hal tak tur chu nal alo nal tel box se khu kina nian sang hei heng lai chu ro mai tur anga ang veina tikhan ne mai ta sela thange tir tu te kanin ko mu thai Kawng siam me kani thu kai siat tir thei report Jimmy Production YouTube channel kal tanga kan mu le share thei chu ni phot bai te se o